Chibai vek ole tun tuma chuan Japan rama thil thleng dang dai tak mai le khawvel ngor ngeng dot tu kanen ho do na mi tam tak chuan in lo hre to mai theya ama ro chu tun tuma hian chiang zokin kan en to na ni he thil hi mi ten Japan an mu dan Japanese te an mu dan tidang lam tu le nem nge tu pakhat ania thil tha ti ko an fel dan hi an fel khop maya mizo tam tak chuan an ngei hial zok mai the ni さらに上からかけて旨味が倍増コチュジャンベースのもつ鍋なんですけど見た目もそんなに辛くなくて唐辛子も甘口の京都の唐辛子使ってますそこにじっくり2時間煮込んだ牛骨スープを加えることでさらに旨味が増し増しにニラもやし April ni riat sang ri som ni panga ania Japan Rama Tollgate and Call 2 Company pakhatte call chiang kuang lo hlau maya etc toll system chu achia chu call che chuan expressway som pasari le tollgate za paruk ngot mai a ngong ani an etc chu siam thattumin an han beya amaro chu tumangin an siam thamai theilawa te chuan heng expressway operator te Central Nippon Expressway ko an nia alam toin Nexco Central tiin an soi thina ni chung chuanin ruam man na siamin traffic jam na satak le mi pui har sat na satak an pumpel theinan an toll gate te chu poisa khon lowa a chiat chung chu mi pui ten a thlona an paltlang theina turin hon an rotta a ti chuan an hong ta ni Nexco Central te hian driver te hne na chuan nakina inrem chan ta nangin in lo pele mai don nia ti in thu an cha ti chuan he toll gate che hian a dai rei ang reng khop maya darkar somthum pariat zet a chia a neriat le ni ko chung hian hun rei tak chung darkar somthum pariat zet chung a chia ani ti chuan motor tam takin he toll gate te hi apal tlanga soitong khan Nexco Central te chuan an trem chan da na ngaron pe mai turin mi puite chu cha in an paltlang tir bor bor maya a thlona paltlang an phal sak ti ni chu pek lo po poi lo tin an paltlang tir taveka traffic jam pumpel nan ti chuan Japanese horin om zia le khawvel makti khopa an che dan chu ting hian a lo thleng ta a ani khatna chuan he toll gate paltlang tu zinga mi sing ni sangli zet te chuan online mangin an toll gate paltlang man hi aron pe ni amole mi sing ni sangli a zet ani chu amaro chu hetia kan soi wang hian mi zong zong in aron pe ti na ani bik lem chuang lowa he khol chiat chung hian mi nuai kwa sing ni velin he toll gate tho hi an paltlang nia ngai ania toll gate paltlang tu te zinga za pali velin he thil hi aron pe ri he poisa hi tlomngai takin aron pelet le ni ti chuan ni ruk aliam le chuan April ni som panga a chuan heng aron petu te hi anon pun bel le a mi sing thum sang ruk zet main Nexco te statement atang chuan mi za pali donin heng toll gate fee hi tlom ngai takin polai takin aron pele ni ti chuan company lam te hian thu chua aron siamin heng ron pelet le tu te laka hian lom thu an soiba ka heng an toll gate a etc mileage program point thabik le nakina an mahun zelata na offer thabik an pek thu aron ta lang tel bokani ti chuan he thil hi khawvel makti ania makti in an soi huai huaya Japanese horin omzia a pholange ti in an soya 4% vel lekin an peya abak khatizat main pelon oma hanin fakchiam na tur omem ni kan lo ti mai the amaro chu danang takin in paltlang theye in kaltlang the a thlonin in kaltlang mai theye in du le a thei le minon pele dorania online te pon in du le non pe mai dorania ti in an chua zalen veka amaro chu khatizat mai miri nom tak tak ron pelet le thlap thlap du anom khan Japanese horil ruput mang an rin om zia le an society in enkol dan le anin von dan khawvel mit muwa a pholang chiang hle a chu chu khawvela mi sang sang te makti a hlo em em me kani
Japanese ho zet thi chu no fan te ta changa ai upa za le rin om in zirti reng renga hun lamang le seilian an niawang hian andang lam na hi khawvel bit mo lo lang le thina di an pi le pu te hun lai te po min hriat chu tira en ton tlak tak zetani thil thalo lam chumi a po chubi chuan an ti tholom chumi te rama po chung chuan ti tho he tiang sual na te hi chu he tiang thil dik lo te chu om vek ti lam ringot lovin a thalam zok zel en ton hi kan ti tur ni na langani tlem te kan soi bel le lokanga ti chon Farkawn YMA te chet dan hi ayan ton tlak khop mai hi kan han tar lang le bok don ani hey mizoram a hian namrin om thin kan nia namrin om pipu te tanga no pante ta tanga zol buka rin om in zirtir huai sen in zirtir ele ayu paza in zirtir thin nam kan nia tu lai hian atla hneam ta hle in a hriata abik takin rin om na angat phei chuan kan la rin om mirin om tak tak kan la tam viau amaro chu wallet a boin a poisa zong bowa abak zong lo om ti deuh hlir ani thina a poisa ne na mu le chu atam lutuk talo tin chu tiang bokin thil a bonus thil a bo pon kong sira min engemaw da zewin khoimo hoi son zeu hlana lo bo pon anei tu zok dem na society kan ni chho meka a thil rutu dem ai ma in kha thilan ruk saka ivenguluk lo ni kha tu nang laya ti na society kanom to chu chuan kanin om lo chho ta hle mai ti alan tira tin he toll gate chungchang kan han soi boka Japan toll gate chungchang kan soya abik takin traffic rules chungchanga azom thaber pol kan ni etin kanin chuan em lai hian duty te anom lo chuan dan na om ta lo mani ti tur khopin kan chetlata kan om ta tin dan kan bo chia no parking a emo dan kan bo chia ta chiang taka dan kan bo chia to po in kan threm na tor tur ang tuar faina inchin fel thei mai ani lain kan hre tlang ani kan thiam lo kan pom du lem lo ani mer hriat kan zong ruaya phone tur kan zong ruaya biak tur in chua tir theina tur kan zong ruai thin ani chung chu kan mindset a hian ain tu nget to khop mai e ka lo ti suala ka pek mai ngai ni ka choi mai ngai ni ti lo na tura thil ka tia da lo na tura ka da ap hal lo na ka da tlan lo na tura threng chungin ka tlan luya min phar din reng line ka tlan luya he chu ka choi tur ani ti mai tur kan ni line namrin omle mirin omzia chon chu chu ani mai line Japan ho chu hei an tlang tir to pon a thlona an tlang tir vek to pon engtin man zong chuak thei to don lo hre chuak thei to don lo amaro chu heti zat mai hian an la ron pelet wang du ni hei tun hnu dewak mizo tena kan ti sual tak deuh ne ka hriat pakhat chu fel fel deuh te thil ti thlep mai thinang te heng mi te hi mi chim lim tak te ngei tlat mai in zirtir na hei hianin kan society hi ti chele in ka ria thil har takania mi chim lim tak le mi thil ti thlip thlep ni ke ngat phei jong ka thei lo hul hual ani chuwang chuan heng ti mi te ti thlap thin te ani anga thil ti thlap thlapa vel fai taka ti thin te ngei tlat le huat tlat kan in zirtir chung hi chuan kan society hian thil dik le thil tha le rinom na hi kan hnol suat chho zel ti a hriatani khowela hian thil tha lo tam tak om thin ma se thil tha bok khian mi a hi ble thin thil tha bok khian a topa chuan fak a hlo le nge thin chuwang chuan Japan ho terin om na hi kan entonatan a tha khop mai Farkawn pe chachanga kamwania zualko name Jadav Barua care of Tulan Barua kumsomli pani an kho hi dikali basti ania Lakhimpur district ni in Assam ma om ania thubel hegan chiarange namdang mi pa kumsomli pahnia upa Assam state home chunga mi telecom company thok chu tukin khovar ma khan pe chia aborala arwang hi mithi da na da me kania an chung tenen in biak ron mek ania arwang song bol dan tur chanchin ngai chan me kani arwang hi heta phum tur ania thlan hi pahni lai kan ngai don ani tin pos ania hebini hian Farkawn hian mithi dang an nei tel bokani ti chon Farkawn thalai ten thlan te lain Jadav Barua chu Farkawn thlan muala vuiliam anita vuina hun ser hi puzairem tluanga chen thrang executive committee member Farkawn joint YMA in mangani
a thlan lung le a lung pha hi joint YMA ten an ti sak vekang mizo ni ati nuam khop maya tin Farkawn YMA te an fakom tak zeta ha taka thlan laya an phum to hnuwa po voina hun serte an man hnuwa po a thlan lung tele a thlan lung pha te po an la ti sak zel don ania mizo ni tinuam tu le namdang te la kapo kanin chuan ve theina heng tlom ngai na phut let nei reng reng lova tlom ngai na thil hi chunzom zelatan midang te pon kat enton zelatan thal hle mai